Hmanah kha chuan ka nu leh pa te an la dam a, duh duh ei in thei khan kan awm ve thin. Ka pa boral tak atang chiah khan retheihna awmzia kan tem ve ta tak tak a nih kha. Ka pa kha sawrkharah a nghet lovin a thawk thin a, ka nu hi phak ang tawk tawk a sumdawng ve thin a ni. Ka pa boral tak hnuah chuan ka nu thawh chhuah chauh chu kan ring a, kan naupang ber lah a la te bawk si. Kan unau hi pali kan ni a, a u lam hmeichhia pahnih kan ni, a nau lam pahnih mipa. Kei hi upa ber niin ka nu kut ke ber ka ni chho ve ta a nih chu. Kum 13 chauh ka la ni a, inchhung chet engkim ka kut a tla a. A hma kha chuan ka pa office bang hian a tul tul a lo ti vek thin a. Ka nu rawn haw tlai chang chuan a va zawng a, a va pui thin bawk. Aizawl a awm mah ni ila, retheihna in min han thlak buak tak tak kha chu khawpui a awm aiin thingtlang awm a sam khai zawk tiin ka nu chuan a nu leh pa te awmna khuaah min pempui ta dial a ni. Ka pa boral hnu khan ka nu sumdawnna kha a tluang thei tawh miah lo va, a mak ve khawp mai. A hnu leh zelah pawh ka nu hian sum lu nei chi engmah zuar duh tawh lo. Ka pu te chu ri thei ve pangngai tak, ei ve tawk tawk an lo ni ve leh zel a. Mahse kan unau thlamuang takin ka nun min chhuahsan thei ta a, nilengin rilru kam tu nei lovin hna thawk thei ta a ni, a tha phian mai. Ka putea ka nu nau kha pathlawi niin an nu nen an inthen tawn ni a, an fate pathum an awmpui vangin keinin kan han fin leh chiah phei kha chu pui thei nuaih nuaih tak kan ni. Ka pi leh pu te khan nileng deuh thaw hian thubuai rem tur an nei char char thin. Thingtlang ri thei te ri theih na ina em em a, gas kan nei lo va. Ka pute fanu upa ber nen kum khat chauh a inthlau kan nih vangin kan inkuam ngei em em a. Zirtawp ni chawhnuah school kan ban hma thin avang khan kan haw sawk sawk a, ram lamah kan liam dun thin. Thing kan fawm a. A tuka kan unau hovin kan va lak leh tur nen kan chhep khawl teuh zel a. Zirtawpni tlaiah hian enlain chaw kan ei ve hman ngai lo. A tuk inrinni zingah kan unau hovin kan thingchhiah sa kan va phur leh diah diah a. Tichuan kan hun awl chu infiam nan te, insuk nan leh mahni intihfai nan te hun kan hmang ve thin. Hun a lo kal zel a, keipawh ka intinula ve tawh. Kum 60 ka tling ve tawh a, pawl sawm ka fel avangin ka chhunzawm peih tawh lo a, in lamah tul tul thawkin ka lo buai nileng ve thin. Khang lai ka pi tawngkam tam ber chu pasal nei thei chuan nei zung zung teh u, heti ringawt chuan retheihna em mai ti thin a. Kha vang te pawh kha ni deuhin ka hria, pasal tha deuh nei a, nuam tha zawk a awm ve te kha ka chak phah thin. Ka cousin nen pawh chuan kan sawi dun nasa thin a, mahse bialpa ka nei ve ta cheng a, mipa lamah ka lo zak zum nasa mai. Mi hmuh loh lai min kua tum ringawt pawhin ka zam chhe nasa thei lutuk a, ka namsawn leh tawp thin. Infawh vel te phei ka chu a teuh lo lutuk ringawt. Chuti chung chuan kum khat lai chu kan inzui ve a, ka lo hmangaih tak zet tih ka inhrethiam ngai lo. Ka duh ve pangngai maiah ka ngai thin. Tleirawl inngaihzawn satliah ang mai kha la ni ve a, kum 70 ka la tling lo nghe nghe. Vawi khat chu kan school kalpui thin tho nen min lo kawp tih ka hre chhuak a, ka rilru na lutuk chu ka nute fehna ah ka zui a, inthiar chhuan lam hian a hla thei ang berah kalin ka tap ru char char thin. Khat atang khan hmangaihna awmzia ka hrethiam ve tan a, ka hnenah lo let leh se ka ti em em thin. Inkhawmna te kan inhmu a, kan inmelh fuh chang pawh hian ka hawisawn thei lawk thin lo va, ka lo en leh veng veng thin. Khami hnu atang khan ka theihnghilh thei tawh ngai lo va, bial patang ka neih leh hnuah pawh amah chiah khan ka thinlung a nei niin ka hre thin. Tichuan ka cousin pakhat nen hnathawk rual kan nih takah kha chuan kan tang tlang a, theihtawp tak meuh meuh kan chhuah ve vangin tlem chuan kan dinhmun pawh zia chho ve tan a. Chutih laiin ka putea chuan nupui dang a nei ta si a, a nupui chu la naupang tak keini ai kum ruk vel chauh upa a ni. A chanchin pawh duhawm teh chiam lo. Tleirawl lai pawh ler vang a lar, zu pawhin ve mai thin. Mipa thenkhat pawhin an riahpui nual tawh leh pasal pahnih um tawh, fire-rawl a nei lo va. Chutia kan inhrawn tlang ta chu lal leh chhiahhlawh kan ang thin. Ka pute fate leh keini unau kan theih tawpin hna kan thawk a. Ani kha chuan in lamah phei ni leng thak a, tlaiah zanriah ei hma deuhin a rawn haw a, a ei chak zawng a awm chuan a rawn siam ve tawk a ni mai. A chawhmeh ei chak kan neih loh phei chuan englai mahin rawngbâwl a tum ngai lo. Tuikhur tuiring kan nih vangin ina kan inbual hian lu kan suk chuan ṭin khat kan hmang a, taksa chauh kan inleih chuan ṭin chanve kan hmang chang chang ang. Chutiang khawp chuan tui kan ren a, tuikhur lah hla em lah taka kal ve vang vang ngai ni. Tha lah phei chuan ei leh inah tuikhur tui kan hmang a, inbual kan duh chuan luiah kan kal mai thin. Chutiang a nih lai chuan ka pute nupui chu a inbual tawh hrim hrim chuan tui ṭin hnih hmang ngei ngei a, ka pi khan an sawisel ve deuh thin a, pute chuan a ṭan bur zel bawk si. A thla vanga hauhsak zel avangin a pawng pawrh a, chhiahhlawh ang maiin min en ka ti mai. Pute fate ho pawn a tirah an nu ve liam liam a, kan inhrawn rei deuh hnuah kha chuan a mizia ṭha lo em a, Pute fanu upa ber khan nu tiin a ko duh ta thak lo va, midang pawhin an ko duh ta bik lo a nih kha. Khatih lai khan kan khuaah library kan nei ve a, kan lehkhabu ngaihnawm tih ber Thelma kha kan hawh zing thei khawp mai a, a riin tu emaw berin kan chhiar a, kan ngaithla thap thin. Vawi tam chhiar tawh mai la, thlakhat vel a ral hi chuan kan hawh nawn leh nge nge thin a. Kan chhiar apiangin a chhiartu leh a ngaithlatute kan tap pur thin. Chutiang taka kan lehkhabu ngainat em em chu vawi khat kan hawh leh chu a then hnathawk, a then school kala kan chhuah bo hlan chuan a lo bo daih nih kha. Kan va mang ang tak em? Khawsa nuaih nuaih mai la, inchhungah thil a bo ngai si lo. Chuta karah kan lehkhabu tih bo chu tih bo chuan chawi a ngai dawn si. Pawisa kan neih loh zir chiangtu kan ni bawk si. Rilru hah leh mang angin kan awm a. Pitei, Pute nupui lah chuan pawr zet zet hian kan fimkhur loh zia sawiin Pute awm lai chuan min hau a, kan chhang ngam lo hrim hrim. Kan hmuh zawh tak ngang lo vangin ka nu chuan buhban faisa chu zuar turin min ti a, kan zuar a. Chu chuan kan lehkhabu tih bo man chu kan pe thei hram a, chuta karah min lo la hau zui. Lehkhabu vang tak asin, duh hun hunah lei tur a awm hleinem an lo ti chu inthiam lo vanna duh tak e aw. Kar khat vel a ral hnuah Pitei nau a u fa anih chu tleirawl te hian kan lehkhabu tih bo ngei mai chu kan inah rawn dah hlawl mai nih kha. Kan chhiar zo tawh, Pite i rawn kal rih si lo va, ka rawn dah ta mai ni, a rawn ti a. Chung lai chuan Pitei chu rai no va, rai a haw ve reuh va, pawn a chhuah vak loh lai tak a lo ni kher kher si nen. Pitei chuan, Englai nge ka ken ka hre tawh lo reng reng, a ti tlat sia. Chuta karah a lo rai no, nuamsam lo ve deuh reng bawk nen, Pute lah chuan, A awm ve alawm, a lo tihpui nih chu. A huat hian kan haw hlur hi ni mai. Amah avangin lehkhabu pawh kan hawh ngam tawh lo kha a nia. Mahse lawm takin library ah chuan kan va dah let leh a, an lo lawm ve kher mai. Pawisa te pawh min lo pe let leh a. Kan pawisa hawn let ka nu kutah ka pute fanuina pek lai mek chuan Pitei chuan damdawi manah ka lo hmang lawk ang chu a rawn ti a. Ka nu pawh chuan a pe ve mai a. A tuk tlai kan feh haw chu kan naute ho chuan chhunah Piteiin kawmchara rukin ice cream a ei thu te, chhunan chu chhun ei tur an hawiin Pitei leh thiante hovin chau an lo kan thu te an sawi chuan ka nu chu sa ve khawp mai a ang chhuak a. Ka pi leh pute chuan awm ve reng tho, mahse engmah an sawi ngai lo. Ka pu phei chuan keini chu chawmhlawm mai kan ni tawh a, tha in tih chu tha a ni mai tiin ngaihdan a sawi duh tawh ngai lo va. An nupain an inzui hnek hnek a, thil an sawi tam lo. Ka nu chuan Pitei chu a hau ti hrep mai a, amah avanga kan mang an zia leh Christmas dawn a hralh tura tih buhban kan hralh zia leh Pawisa pawh damdawi man tur a nih vang chauh a, phal taka pe nih thu sawi chuan Pitei chu tap a. Ka nu hi nu lian lam leh chak tha deuh mai hi nia. Pitei kha chuan a hneh lo dawn nasa a, ka nu chu hlau lutuk, a chhang ngam lo hrim hrim. Pute rawn haw ve hma chuan an in lamah phei ta daih a. Pute rawn haw hnuah chuan ka nu chuan thil awm dan a lo hrilhfiah a. Pute pawh chuan ka va hruai nge. Chutiang te chu mah pawh ho a ngai nih chu a ti a, a va kal kha. Engtin chiah nge an va inbiak ni? Pute a rawn let leh chuan kan nuin lo ti tlan daih alawm, titau leng phei satliah ni hleinem, a rai no bawk si. Khatiang a lo tih chiam a tul hleinem tiin ka nu rawn hrawk hrep mai a. A hnuah phei kha chuan he inah hian kan zavain kan leng tawh lo nih ber hi i fate in danpui mai rawh a ti a, ka nu chuan a chhang lo hrim hrim. Zanah ka nu chu rei deuh a leng a, zing hma tawkah min rawn kai tho va. Tui chawi nan chuan a la hma sin mawle ka ti nuap nuap a, mahse ka nu chuan i thawmhnaw leh i naute thawmhnaw tel la, an rawn thawh hunah kan awmna turah kan insawn dawn nia a ti thut mai chu ka van hamhaih nasa tak. Ka nu thu ang chuan ka insiam a, ka chhang chiah hi ka kai tho ve bawk a. Bungbel pawh Aizawl atanga kan ken chho tlem te kan bawk ve bawk a. Pute rawn tho chuan biak pawh min be lo hrim hrim. Ka pu rawn tho chhuak chu ka nu chuan a lo hrilh fia. Chuti tut tut tur em ni tih chauh a sawi ngam. Ka pi leh pute ka khawngaih zawk. Inthlahrung em em in an awm tawh a, kan phak tawkah kan duat ve thin kha a nia. Keini unau kan awm loh phei chuan Pitei khan a ti duh dah dawn lutukin ka hria. Bungrua kan siam lai te chuan ka pi rawn tho chhuak ka hmu kha ka khawngaih lutuk a, ka tap tawp. Ni rawn chhuak tan lek lek tawh tihah chuan tui chawi turin kan naute ho pawh an inkai tho sap sap a. Mahse kan inthen hrang dawn tiin hria chu Pute fate ho nen chuan kan tap ta a. Keini nula ve uaih te pawh kan bang bik lo. Tichuan kan khawhmuar lamah chuan kan bungrua tlem azawng chu phurin kan awmna turah chuan kan lut phei ta a ni. Kan nufa ho chuan kar hnih ar awr bak an awm hman lo vang. Ka pute fate chuan anmahni thuin min rawn bel ve leh chhawng a. Kan rin lawk ang ngei ngeiin Pitei chuan a hlauh ber ka nu awm tawh si lo va, tawngkam chhe tin rengin a fahrawn te a lo ti thin a, an tuar peih loh chuan rawn phei dial hi a lo ni. Putea chuan a fate hruai let tumin kutthlak hial te a rawn tum a, tah kha chuan ka nu khan a trim let ta hrep mai a. Keini mai ni lo i fate pawhin i nupui sawmi tha a nih loh ziang hria, an awm thei tawh lo a nih hi. Rei lo te ah ka nu leh pa te saw rilru na leh hreawm ti reng reng in an la boral vat ang. Rilru ha siam tu chu nangni nupa hi ni tiin a hau ta hrep mai a. Pute pawh chuan a fate chu hruai lui ngam ta lo a ni. A tawi zawngin sawi lawk ila, ka nu khan thil a lo thlir thiamin a lo sawi dik ngawt mai. A kum leh ah ka pi leh pu te kha kum khat ah an boral ve ve anih kha. Mahse ka lawmpui zawk an tar tawh si. Kan hnena awm tura kan sawm lahin chutin inpui chhuahsan thiang kan ni lo an ti tlat si a, ka khawngaih thin ngawt mai. Ka pi leh pute boral hnu atang khan kan chhungte hrim hrim khan ka pute te nupa chu an tlawh pawh tawh ngai lo va, keini a ri thei zawk leh khawhmawr a awm zawk kha min rawn buaipui ta zawk thin. Pathian zarah ri thei te mahni la kan hlim zawk. Pute fate nen lah piang hmun ang maiin kan inhmangaih tlang a, kan induhsak tawn a. A te lam te chuan thil an la hrethiam tak tak lo va, an thil khalh inchuh mai mai te khan an la insual a nia. Mahse tlem an lo lei kan deuh hnuah kha chuan kan hrilh ve nasa bawk a, tumah an inhau ngai tawh lo. Pasal neih vat tum ve si kha, bialpa pawh nei zeuh zeuh mai la, kan dinhmun enin pasal nei thei zia zang ka ni lo tih ka inhre chiang telh telh a. Ka naute ho hnan rawn thawh ve theih hnuah phei kha chuan VC in inhmun an ṭheh te kan chang ve a. Kan chhungkhat laina te ho nen ṭang rualin a chung rangva, a bang dap, a chhuat thing phelin kan sa zo ve thei ta a ni. Kan naute mipa ho kha kum 15 atanga 19 inkar vel khan la nia. Tichung khan a mipa ho zawng kha ramah buk sain in sakna tur thing an zai ngat ngat a, rangva man tur tuakin meihawl te kan rawh a, kan bei ve nasa alawm. A te ber thlenga tha kan thawh vek avangin kan hlim a, mi in chhe deuh tawh sak that hun ngawih ngawih tawh chhuahsan a, kan in tih tur kan nei ve ta kha a hlu lutuk ringawt. Kan rual ang reng a, kan han thawk suau suau mai kha chu chhungkaw tam takin min awt let leh tawh zawkin ka hria. Pathian zarah ka pute fanu upa ber zantin ka mutpui chuan pasal min neihsan ta a. Khatih lai khan kan khaw nula senior tia sawi hat kan tling hman. Kum 30 kan pel awrh kha a nia, tunlai ang chu ni se senior em em kan ni miah lo vang. A kum zawn deuh thawiin pasal kan han nei diah diah a, kei pawh ka chhang chian a neih hnuah ka nei ve leh a, mipa ho an lo puitling ve ta bawk nen khan han neih hrehna em em ka nei ta bik lo va. Ka nu lah khan nakinah chuan fa neiin harsat ang, a tlai lutuk hmain neih tur a lo ti a, min lo kar ve sek bawk a. Bial panghet kum thum vel ka zui ve tawh nen kan innei ve ta a ni. A mak ve khawp mai. Kan unau leh ka pute fate kan vai deuh thawiin dan khatna vekin nupui pasal kan nei a. Ka pianpui kan pang ber mipa erawh a lo nghal fal deuh a. A bialnu rai vangin an inru a. Chumi lo chu che sual hmasa tumah kan awm lo. Pathian min venna turu khawp mai. Hmeithai leh fahrah te ensan ngai lo tu nih zia chiang thin. Ka pute te chanchinah let lei la, ka pi leh pute thih hnuah khan an khawsa thei sawt khawp mai a, a chhan pawh pute khan Aizawlah thing zai a tawlh thin a, an nute upa ber kha sawrkar hna nei Aizawla awm a ni bawk a, ani khan sum lu tum sak a, hlep insemin an ti dun ta a ni. Kan khaw ho pawhin thing zai hralh nan neih pha a lawmawm tho mai. Kan khua mai ni lo, kan khaw piah thlengin thing zai a la khawm a, Aizawl ah phur thla reng thin. Pasal kan neih hma deuh khan ama pualin thing zai phurhna tur motor lian te lei ve in amah ngeiin a khalh ta a. Mahse, an neih kan ei lo tih ngam a ni. Putea'n hah tak leh rim takin hna a thawk a, an nu chu in lamah incheina buaipui reng rengin a lo khusa thung a. Putea fate kan chenpuite hian an ban buai ngai lo hrim hrim. In sak kan tum chungchang an lo hriat ve pawhin nangmahni in zai te chuan kawngah lo chhawp chho ula ka lo phurh sak ang cheu a ti a. Keini a hmeichhe lam kha chuan tha kan ti mai a, a mipa ho in duh miau hek lo, an tha kan ba dawn lo an ti hmak mai sia. A fate ngei ngei pawhin an tlawh tha duh bawk si lo va, a fanu pasal neihna ah pawh rorel tur kan koh pawhin a sumdawnna chhuan lamin a rawn kal duh lo vel a. A fapa in nupui neih dawn kha chuan a pa chu va len chilh a, engmah lo sawi buai sung che tiin a va hrilh ve hmak. Kan han puitling zo titih kha chu kan laka inthiam lo ni ang, kan chhungte ho lain an tlawh pawh tha duh tawh bawk si lo va, min rawn tih that khan tum nupa thin viau nain kan inpawh hlei thei tawh lo. Vawk an talh dawna min rawn sawm pawhin mipa ho chuan an va pui ve ngei a, a sathem te pawh an laksak duh ngai lo. Kan ina rawn dah pawh a fapa te zawkin a va dah let leh ngat a nih kha. Chutiang khawp chuan a faten an hua a, pa ni angin a fate lakah a tih tur a thlen lo bawk a, khawtlang pawhin an en chang thei lo. Sum leh paiah te chuan nuam sa mah se, khawtlangin an en dan a hriatna chu nupui pasal kan neih vek tawh hnuah VC ah ding ve thin a, ka hriat sual loh chuan vawi thum a ding ang, dahkham chawi pawlah tang zo thak. An nu nen fa pahnin nei leh a, an fate pawn a nun chhun a, hmeichhia ve ve an ni bawk a, nu ber hovin an vul chuk zel. Sawn pawm tur chi kan ti kan ti a, sawi ang tak takin a u zawkin kum 60 a niin sawn a pai ta tak tak ro a, a mipa lah khan nei duh hek lo, naupang tein nau a awi loh loh thin. A nun a fuih khaw lo nasa a ni ang, pahmun mah ni se, Kan hnen lama an unaute hi engah mah an ngai lo hrim hrim. Keini lam lain engah teh vak kan lo ngai lo bawk nen. Chhungkaw thil tin neih pawhin Piteite chhung lam hlir hi an rawn bawr khawm tuk tuk thin. Keini lam chu kan lang ve vak ngai lo. Pathian hi lo tha khawp a, hnung tawlh zawng ni lo, hmasawn zawngin min hruai a, kan puitling tial tial a, kan khawsak a nuam ve telh telh a, vawkpui te kha pathum ngawt kan nei a, thawk thei kan tam a, kan chawm hneh bawk si. Kan vawk note te reng reng kha hralhna kan haihchham ngai lo, an rawn hauh zo ti tih nghal zel thin. Ka nu khan ka pa boral hnuah sum lu nei sum dawnna tlun tawh lo vangin sum chang thlai a buaipui ve nasa a, Aizawlah kan thawn ve nasa thin. Thlai bakah khan vaihlo hmun kan nei tel bawk thin a, kha khan nasa takin sum leh paiah min pui a, fuhuan kan nei kum tin bawk a, unau inhmangaih leh inngeihtlang dial dial a hnathawk thin. Induhsak tawn em em kan nih vangin kan inlungrual a. Kan phak tawkah hna kan thawk nasa tih piah lam a ni. Buh pawh kan kham khawp kan nei ziah bawk. Ka nu haw kum ruk kum sarih kan awm hnu kha chuan mi inthawk thei chhungkua min ti der tawh. Kan ṭanrualna avang liau liau a ni. Ka pute te nupa khan ka pi leh pute lungphun te khan ngaihsak lo em em a, in kan sak zawh hnuah keimahni bul tumin kan phun ve hram bawk. Ka pute te kha chuan in pawh tha deuhin an sa a, kan khuaah pawh in nalh leh tha pawl a ni pha. Kan khua hi khaw lian ve pangai ni vangin Aizawl service tur bus te leiin an khawsak a nuam sa bik khawp mai. Mahse keini kan hlim zawk. A ri tial tial a, Pute khan an nu khawsak dan khan ning ve te pawh a ni maithei. Ka pute zawk chu ler ve hrim hrim te pawh a ni maithei a, kan khuaah tho pute chuan nuthlawi pakhat lakah sawn a thlak a. Pitei chuan kum khat deuh tho haw san nghe nghe. Mahse engtin tin emaw an insuih zawm leh a. Ka pute ber chu upat lamah zuin a ching thar leh a, an nupa chu kut an inthlak ve zak zak thin. Ka pute zu rui hi keini a tu leh fate ho hnenah a rawn leng kual a, an nu nei vanga inchhir zia leh a fate ngei ngei pawh hum zo lo a nih chu pawi a tih zia a rawn sawi thin. A fapa te lahin a rokhawm an tum der si lo. Chuta chhapah an nu nena an fate chuan ro an rawn chuh ve ang tih hlavin an lo huphurh em em bawk a. Pute zu rui lah hian engkim hi ka hralh fai vek anga huan ka siam anga keimahin ka awm daih dawn a ti thin a. Amaherawh chu hun tawp dawn lamah piang tharin kohhran a bel ta hlauh zawk a, a van nei ngawt mai. An nu nena an faten pasal an nei a, an tupa awmpuiin an khawsa ve leh a. Tunah chuan an ni nupa pawh mual an liam ve ta. Ka nu min hmangaih em em tu pawhin mual min liam san ve leh tawh bawk a. Tunah hian kan unau bakah ka pute fate, piang hmun ang mai kan khawsakpui te ho pawh a tam zawk chu Aizawlah kan inbeng bel deuh vek tawh a. Retheihna avangin zirna lamah tumah han thleng sang em em kan awm lo va, tumah college rap pha kan awm hek lo. Pathian zarah kan fate ho erawh college kal lo an awm lo ve. Ka ziak thui tawh viau nain kan pa te lam tawite kan belh ve leh hram duh a. Kan pa hi patawng tlem leh zaidam, mahse mahni thu duh deuh mai hi nia. Tha nia hriatah chuan tuman thlawp lo mahse mahnia tawn tlang ngat ngat thin kha a ni ve a. Ngawi reng hian a duh chu ti miah miah thin. A mi zia tha em a, hmelah phei chuan chuti em em in hip hran pa lo. Mahse mipa chu mipa ang taka an awm hian hmeichhia chuan kan lo atchilh em em mai hi lo nia. Tin, an chhungkua mi tha an ni a. Kan inzui lai leh kan inneih hnuah pawh min hmangaih thiam em em a, min duhsak a. Ka va mo hlim pawhin hrehawm ka hre lo. Lehlamah chuan mo tam takin an thawh thin ang kha kan inah tet te atangin ka lo thawk thang a, Raipur eng ang mai la ka tho chhuak thei nih chuan awm mai mai ka lo thiam lo ve bawk nen. He channel a mo tam takin hrehawm in tiang kha chu kei chuan nuam ti takin ka thawk vel vek mai ni. Inchhungah pawh min dah lal thiam bawk. Kan pa ni fanu, kan pa pa farnu fa nih chu. Chu chuan a tirah khan min han mo chhawr ve dawn viau a, kei lahin ka tih tur hrim hrimah ka ngai a, a thaw ai zawng zawng ka thawk fai vek mai a, rei rial lo min u en ta hliah hliah zawk a. A ngaihzawng chungchang thlengin hriatpuitu ah min hmangin an inneih pawhin fa pahnih ka nei tawh chung pawh khan thianah min hmang a. Ani pawh boral tawh ka ngai thin ngawt mai. Tunah hian kan pa hian hrisel lohna te nei ve in vawi khat phei chu a semi stroke a, kan buai ve khawp mai. Mahse hrisel lo tak chungin kan la khawsa ho thei a, kan fate zingah nupui pasal nei an la awm chiah lo na chungin rei lo teah pi leh pu kan la nih ve ngei kan beisei. Aw lehkha zawng kha ka rawn ziah theih chu ni mai se. Kei chuan kan hring nunah zirlai rawn chhawp chhuah tel tur em em ka nei chuang lo. Kan chanchin hi ki kawi ve nasa a, thil tam tak kan lo dai kual ve nasa bawk a. Hetiang lam ngaithla duhtu ten ngaihnawm in tih ka beisei vangin ka rawn ziak ve hrim hrim a ni e. A tak nge thil thleng hi chu phuahchawp nen a ngaihnawm dan a hrang hlak ka ti a, tih tur awm loh changin ka ziak khawl ve keuh keuh a, ka khawr pum ve thei hram a ni e. Min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi mawlh mawlh e, ka lawm e.